ole thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chibai vekule vo in hi zone ni somthum kumsang ni somni pali pathian ni ani a tun thuma chon aizol khopui chunga tual thana ra thlak tak a thleng nge nia alan thei chungchang hi toy te in soi kan tum ve tur ngai ta ila chuti rual in record kan nei la hian ru asul na sade uleka thom beng cheng alo telta ani pon clear tu le ngai thatu te thinlung takin in ni hriat thiam na kadil masajet ani e pu la Rinmawia kumsom thum le pali am veng sau chu van doi thlak takin zone ni somni pasari kumsang ni somni pali ninga ni jinglam dar ni le achan ve le dar thum le achan ve inkar vela khan aborala hetia pu la Rinmawia aboral chungchang a hian achunga tharum thona ten om le rap thlak tak thlengin tual tha na achunga athlenga tha nge nia hriatna lian tak awma wangin am veng south khotlang mi puite anlung oil of in anthin aur tak zeta hetianga pula Rinmawia aboral na chungchang hi pailiam mai harsa anti thu mitlang pui kan biakna tanga kan thu don dan ani hetiang ani chaumek la hian Thuampui local council lam hian thuchhuah anron siama hemai ba ka hian am veng south local council kai ruai all NGO committee chon thuchhuah anron nei zui bok ani a chungte po atlang pui kan soi zui tura ingai te ang pu la Rinmawia kumsom thum le pali son of pi lal sang zuali am veng south hian nupui nein fa pakhat ane ve to a anupui hi aizol Thuampui lama achung te puin don fo anzor na lama hian puin akal thin in kan thulak na chuan asoyani hetiang ani chola hian zone ni somni paru kumsang ni somni pali ni lai ni zan dar som pani vela hianin pu la Rinmawia am veng south kumsom thum le pali tuna tual thingei nia an hriat ta ka hian Thuampui lama anupui hi lam turin akal ni a hriat ani hetia zone ni somni paruka Thuampui lam avakal hian Thuampui penga hian rol thar rual then khaten kut an thlakin an beiron nia hriat ani a heta hian a hliam hi anat em wangin tuar chok zo lovin aboral ta ni a hriat ani hetiang thil ani ta ka wang hian arang theang berin boipui ngal ani a hospital panpui ani zuita ani zone ni somni pasari kumsang ni somni pali jinglam dar ni le achan ve le dar thum le achan ve inkar vela khan thok tu doctor lam te hian pula Rinmawia hi be seitur om to lo athi to ani ti hi an lo confirm ta ni in kan thudon na chuan atalanga zone ni somni pariat kumsang ni somni pali zir top ni chawmalama khan pu la Rinmawia ruang hi postmortem ani nuin chawhnulam dar khat vela an chen na in le thlanmul lama thla liam ani zuita ni kan thudon na ten an sedanin pu la Rinmawia hi a ngonga vina nu ma ni om tak mu thein oma ana ka hian vina nu ma om bok thu an soi chuti rualin heng hi chemte a vina ani nge yem ti ro chu confirm thei alani lova postmortem result ala ti cheng tura ngai ani thu kan thulang na te chuan atalang heti mek la hian social media then khata talan ani danin rol thar rual te hian an khoirona ni khoshelovin unconscious in oma hetiang ani ta ka wang hian accident anga lantir tumin scooty ten anchil zui anga soi ombok hei ero confirm ani lova thu thang dik tok lo po ani mai thei hem jong changa am veng sau lam kan thei ang anga kan biak na tang chuan hei chu thubel chen dol tok lo nia an rin thule khol thu thang le arpan chukti zong zong hi chu ni theya an ngai thu in min lo chang ani chuti rualin kan soile kan talan tak angin am veng khotlang te hian hetianga an veng mi le sa pathatak mai le ngal aboral tangot mai te Rawng taka tha ani nge ya an hriat chungchang a hian lungoi harsa antia an thin aur tak je thu soin Mizoram police ten arang the ang berin heng thil ti sual tu te hi chui chong ngei tura an phu thule thu nei tu te pon an phu ang tok taka shrem na pingei tura an dua an be sei tlat thu te chu mai ba ka chon hriat lo nei te chuan police tha hrui ti chak zonga ke pen tura an be se an ngen thu in min lo hril thin bokani hetia pula Rinmawia van duina ato chungchanga atilama kan talan tak ang khan nupui nei ni in anupui hian Thuampui lama achungte apui thin ani a tin la Rinmawia hian fa pakhat ane ve to a anu hovin am veng south lama hian chengin an khosa ani ama hi
kan thudon na pakhat chuan Ebenezer Hospital a hianin driver na thok ani thule nimin pia de ulok maya khan o van duina ato ma de ulok mai khan a ngeta alu tak thu a sei bokani amai ro chu hospital mingi a hriat chen tok lo wang hetilai ro kan confirm fak lo te ro kan seile ni se a thome ti chuan hetia van duina ato ni hian ama a hring tu a chen pui tu anu pil sang zol hi ram riak turin chawmalama hian a chuaka ma se thuthin thong tak mai hian zan rei lama hian adeng zuita ani an lainat om tak zet ani anu pi la sang zol hi huan le lote nei thina ni a heta hian ariak ve chaw thin in kan thudon na po chuan an sei bokani tin hetia van duina achunga a thlen chungchang a khol thu thang atam hle maya then khata chuan hetia kutan thlaka an khoi hian konga atlulai chu scooty chak taka lo tlanin achil zuita a boral ta ni omin an soya chuti rualin scooty hi atlan chak em awangin a number plate te ro an chin chia man lo ni om takin an soibok ti in kan thudon na theng kha chuan a soi heng hi tarlan tlak ani le ni lo kan threlova ama ro chu media theng khata te alan zau zau thina wangin kan han soitel ni ta se a thawme hetinga rong tak maya tha ani nge ni a hriat ani chungchang le a ngong le anak vela te hliam auma wang hian rong taka tha nge ni a hriat ania chuti rualin kan thulang na then khate chuan heng apem atang hian thisen achuak tlem hle a achuak na salo hle ni in an soya heng apem atang te hianin thi pui khop ani chuan hliam na tak ani si chuanin thisen tam tak chuak ngei tura an ngei thu te po an sei boka an thu abuai de nuai nia an hriat thu an ta lang bokani hetiang thil ani te nuai awang te tin Thuampui area thil thleng ani awang hian aizol Thuampui local council lam chuan thuchhuah an ron siama he thil thleng hi poi an ti tak zet thu ta langin pu la Rinmawia kumsom thum le pali son of pi lal sang zuali hetianga aboral ta hi poi an ti tak zet thu le atur tu chung ko le khotlang te an leina ta an tor pui tak zet thu hi an soya chuti rual chuan he thinara thlak tak mai thlenga hian Thuampui khotlang anin nam hnoi lo thu zora mi puiten lo hria se an du thu an soya chuti rualin hetiang thil rap thlak tak hi Thuampui veng chunga hian thlengnon ngai to lo tura an du tak zet thu aizol Thuampui local council chuan thuchhuah an siamani heti rual hian talan tak angin amveng south local council kai ruai all NGO meeting chuan thuchhuah an ron neya hetinga anveng mi le sa rong taka tha ani nge nia alan the chungchang a hian anriru a hliama ana tak zet thu hi an talang chuti rualin police lamina nuchuina an thong chi de chu theitop chu ami puiten kan ti phak ang to ka te thlop tura anin som thu an talang bokani ole hetinga an thu chu te tun tu ma henkim chang takin kan ron talang lem lova atlang pui an thu tum tlang pui kan ron soi chong mai ni ti lai min hre sak turin clear tu le ngai thatu te kan som masa cheu ani e social media theng khata alandanin he vandun thleng chungchanga hian rin hlel pakha chu police lam hian kovin thu an zot fia to ni in talan ani a chuti rualin kan police lam hian mason na an nei chho je lem te ro chu tun thlengin thudon kan la nei theitari lo ani tuna vandun to ka buralta Pula Rinmawia kumsom thum le palimi hi pathatak mai ani a an kaushan a hian bial zai pol te po lo ni ve to thin ni in ai zon na ten azir tak lo deuh thleka wangin kumni khat vela tang khan a chol ta ni in khotlang shroi tu te kan biak na tang chuan min chan dan ani bokani wantlang le khotlang a po thei top chua in mangmi ni in min hok sak lo tak ani thu an ta langa an chung ko in anu howa cheng le khosa an ni a milainat om tak ani thu talan tel ani bok ole hemi chungchang a hing khotlang shroi tu te kan thei angin kan han bia amai ro chu police sina hengte nu chui na ten tho zui chho to wangyan duang takin anni lam tan po ka lo an chiam kha arem chan to tok lo wangin tuntum kan report hi du ang thalin afam kim tok lo thea thinlung takin imi hria thiam na kan dila chuti ruling khotlang nu le pa te hian zora mi puiten hriat belemo zora mi puite hriat nge nge duang chi te an la nei ani chuanin rem chang te pathianin min siam sak e manga kan la ta lang ngei tura te po ngai taila a thome chuti rualin pu la Rinmawia le achung te anu puile afa te hian
ro rel na dik tak mumol se ti hi kan du thu sam tak zetani a heta hianin pularin mo hi rong taka tha alo ni nge ni chuan a that tu kut thlak tu te hian an pho ang tok takin shrem na mumol ro se ti hi kan du dan ani a an chunga ro rel na dik tak chu lo thleng ro se ti hi tun tuma hian amle du tho deuh takin kan soyani chuti rualin report then ka social media mi kan mu kan han lak chhon ang chi te hi tu bel chen dol tok lo te po ani mai thea then khata chuanin rol thar rual then khatina an khoiron anga seipo hi he poi fiana omlova tu man an khoiron lai hi mu an omlo ti te ani bokawangin tun tuma hian ani na takhi confirm har sa ema amaro chu kan police kan ui sathiam rual fing tak tak te hian a chin chuakin kan pathian in finna apek mang ngein an sui chuang ngei tura ngai ta ila kan police te in pek na le fin azara ro rel na dik tak chu alo thleng ngei tura zoram mi puiten be sei te la tha in kan ringa chuti rualin mule lo hriat rup nei te kan omani chuanin hetiang konga hin kan police te thlop tur pon kan in som tak zet boka tin chuti rual chuan talan tel nge nge kan du chu amveng south khotlang hroi tu local council lam kan juk biak na atang chuan kut thak tu tele tual thatu te hi aizol thuampui veng anni anti lo thu an soya social media te thuampui ho thil ti anga apuak dar tamai chu poi anti thu an soya thuampui ho thil ti ani anti lo thu sein amero chu kan thu nei tu police lam ten tual thatu te hi man chuang ngei tura an phut le an be sei tlat thu ero an sei thungin min lo hrilani ole khati jong kha tun tu matan chuan thutlang pui kan talana kan sei jui the chu nita se ole heta hian tlema jong han sei bel kan dua kan sei bel tum hi tuna tual khinara thlak tak thlengte hemilam ni chelovin zorama thil thleng thin tam takte kan sei bel na ni jok ta se a thome ni e kan seya kan sei fo thina sei tam luat po om thein arin omlo tun line kan ram chunga hianin tual thina tual thanara thlak tak tak a thleng nem ta he maya chuta chuanin naw pangjok kan ti rol thar rual ten rual u jok te kum u jok te poisak na nei me lo le za pa na nei me lova kut an thlak te an sual rona por tak taka an awnom na ang chi te hriat tur atam em maya kan tu le fa kan u le naw te rol thar rual te ruilovin ati boy sa hok tak tak mai te hian kan rama za pa an nei lo ta hle maya zan alo reya zandar kole chan ve alo pel dek dek chuan aizol khopui kot thler then khate phe chu munral thi taka hian an chan tir ta emon chu ti mai tur ani a kan soi fo thin aizol view kan tiang chi te heng tenge nge le aizol khopui sang sang tam tak te po hi munral chia heng mi tam tak te hian an chan tir mek ni te pon alang thlat mai ni he hi apoi tak zet zet maya kan siam that atul tak zeta nu le pa te pon kan tu le fa te hi kan zir kan chik atul tak zet zet ta ni tilai te po hi kan hriat atul thate te kan ngai le nau pangchi ang mai kan thira mangai na ne ke theido ma kan dom mek la hian mi te tan har sana thlen tu mi te thi sen chuwa tir tu mi te nun ti chep tu le mi nun na la tu an lo ni hial the ni ti lai te po hi kan hriat atula ta chong kan tu le fa te kan zir chian te chu mai baka zanria tin tuk chuan kan kil ni khwa te po zil haw na te zil na thu tha te kan in sil fo hi atul tak zet ta in ka hria tuna chong kan thang le thar te nun hi a che tak zet ti hi phadrual ni in alang ta thlat lovani nula tlang wal na in ati boya rui hlo le akai noin ati boya an thachia na an thok pe lova nu le pa te tho chua anin chek arbom vela an ruya an pora an tholiana nu le pa te tho chua zara chon tu ma sa pa ni haulovin nun an chen ani hi ta chon talana han seitel kan du chu kan sei fo thin ko ran za om ziate aro pui ziate kan soya school a zonga thaber sunday school lalpan min pek te po lom thu kan sei fo thin ani chuti ruwa chon heti zong hian kanin ngai tu le kanin sirtir atul time o katia kan rama hian pathian thu kanin sila ko ran kanin hian tira sunday school thataka kanzir mek la hian kan thu hriat pathian thu te hi nu le pa te nge po hian kan nun pui lo luat tu ka wang hian chu kan tura nge chu kan tu le fa ti hian singta in zorama hian awung achuak ta mek ani angem ti hi kan ngai tu atulani kausan rong bolna kausan activity a chon kan tha alom social bo kan ni rim maya hetiang hianin
ปะเทียนนี้อโลเทงาอิงคอมนี้อโลเทนะเปียงไม่เฮียนกันนุนเจียจุมอยตักเลดอมตะเกงกันลันชัวตีระอามาเอโรจูกอชันเบลอินติซีปะเทียนริงตูอินติซีซันเดย์สกูลทับเบระสกูลทับเบระลอยอินติเรงจุงสีเฮียนช่วงกัวเอรูกกันตาลังกันเอรูกนะมังอินช่วงกัวกันโจมานี่กันรุยเสจงลว่ากอชันชัดตะกะกันนุนไลน์วันตลังขดลังอาเซียมชัดนะนาเกเป็นกันฮัรสัตเลนMCR อดินทาร์ตูนี่อันอาศัยเซลตูนี่กันชาโจกะกอชันอาเซียมทันนะนากันอินซิตีระกันอาเมนะนี่กุดกันเบนดูร์เมกลาเฮียนเสียมทันนะนาทกตักตูเฮียนวันตลังขดลังรามาเฮียนกันจวนลุเปสีโลอวางเลปัทเฮียนทุตักจูกันนุนปุยเปสีโลวางิมโจรัมเฮียนเฮราดอมโลตักฮีกันเตลชัวกันอาชาวเมกากันบารานี่กันอินากันได้บชาวเมกนี่อินเชียนเจนฮีกันเนเวบกจูวังจวมทุกันเชียทีอัตัมอัตรูเบรลเวกันทุเชียดปะเทียนถุยกันจมอปุยโมโจกาปะเทียนถุอัจังโลจวนกันรำฮีดำเลเทปนเกจงการิงตะโลอันนี้โอเลรูมเรียนยูทูบชาแนลเตดูสักเกมินคลิสกะอินสบายจุงกันโลเม